Karuang phur ngein min lo phar ziak tu LD mar ton hriat ngai thla thin zong zong te chunga lom thu kan soi ma sang e tuna karan soi tur po hi ngai thlak nuang viau tura ngai la city right hi ka khal thina min chiat an to hian ruang hi ka phur ve le zau thina eng thil ma min an soyang em hi ka tong ve ngai lem lo min an soi po hian ka oi ngai lem lo wa ma se engma ka soi ngai lo thung thian te ngei po hian an soi fowa ka ngai thaliam ve mai thina tum khat chu maram tlang dunga ruang da angai tlat mai le tlom ngai kal sha mangai sia ka peizan lowani kalama chuan chung khat ho tenen motor po kan khat moi tok viau maya ruang kan dana tur khuwa chu tlailam dar ni vela chuan kan thlenga mithi chung te chuan chote eya zan khatna na chu riak ve turin min nge na ni ma se atuk le chonulama in khom pui tur nge engemo berkha hruai tur anom don bok nen thing pui te kain zowa chuan ka ho ve le maya khokar kong hi tluang taka tlan chuan dar kar sari vel tlan ani ome dar thum pel theta chuan ka holet ve le ta ni tuma chuan pui nei talo chu ka khua chu a har ro phian mai khokar kong la chu ain hlathlom angreng sia khoen laya athui theyang ber tlan katuma katlan chak puat khop maya ram huai speed an tiang vel chuan katlan kain ria khoni katlan pel chuan khua chu athim ti der to mai thla chu aeng lo hmut maya thaengin ram hnuai ngo vel a han en poriai mai chuan lung chu ati leng thei juk nia mani to ka lung leng mi ni ve ta chu ngai tu na po chu akal thui du angreng hle maya katlan zela lui kuam dam lai chu ka thlenga avot zar mai zunram ka thiar zuka kalunga lene ma wang chuan kan hoi thoveng vela lunglen wang chuan kamida tang chamit tui chu a hnam triam thei tlangwala pumpa tan chuan homa mai ti mai theya lungleng mi tan chuan hoina lama piang hi lunglen na tur hi ani mai in ka ria motora chuan lutin zoi muang chuan katlan le ta ni koi khat katlan leang tia chuan ka motor seat hnung bera chuan thu ve anom tatlat mai le dar thalanga tang chuan ka hmu thei ani motor ti ding mewa ka hoilet la chuan engma ka hmule chuang si lowa katlan lea angai te bok chuan dar thalanga tang chuan ka hmule to launa chuan ron tham er maya kain ti pachang shama ka hoile du talawani ka hmalu ka chuan kholian vak lo hi oma thlen wat ka tumani reilo te hnuwa chuan ka thleng ve ta ni glass atang po chuan ka hnumi chu ka hmu thei to lowa chumi khuwa chuan mel hriat ka nei lo wang chuan ka tlan tlang ve le mai boka he khuwa ka tlan pela tang hian alom ka hriat ngai lo le kala ton ve ngai lo ka ton ve tak ni khuwa chu kem ni vel chuan ka tlan pel to ome khom masale ber hi dar kar khatlan lai lania motor khalpa chuan ka zai rut bok chu tianga ka zai rut lai chuan ka motor lai tina a chhun phak china chuan mei che pakhat hi alo ding reng mai a mai chu chiang takin ka hmu thei lowa a chan chu asam khan a hlia deuh wangani milo pharwa wa maya zoi muanga tlan pa chuan a tu chu ni don mo tulang zana ram palai lenga le ngal teril runau nau pa chuan ka ding ve ta motor kong khar chu ka hong ngala zoi muang chuna ron luta ama chu kalo en chiang lem lowa sit nung bera bok chuna wa thuwa ka biak po chu min chang lem lo a thungoi ringot ma se ka motor chu a chak lo tangi mai katlan trok ani ber to maya number 1 in a chuka chho a phein po ve ka ngaya karil ruwa min ram huan phor chuan an ri thei lu tukan ti te chu ka hre chuak ngala ka mul thi chu aron ding ar theya lo nai mi ron tuam ti la ka soi sual om lo ve ka thin chu arim deuh tlat mai bok chu tiang chuan kem nga ve lai chu ka tlana kaning ta deuh chuan motor chu ti dingin khoi kaldon kan ti thor maya alangoi ngul tho ilo chuang ve ka motor tlan thei lowa i chuk mai don ami kan ti le thor maya
chuta le asam a hmai kho tu chu an vai kianga chiang zet hian ron enta kameng takok mai ka kallama arwang ka phur ngei mai chu lo ni nang mo tin ka hnung lama chuan ka tol hon tamaya zep thu cheng lo ka zun phep ka thlau ta hial mai le ka hlawi matin ni motor chu kan starta ka tlan ngala ka khor der mai nung lampo chu ka hoingam to lowa ka wan e siamin pickup ka tok ta hlo maya hon ka petuar tuara konglaya chuan ka ding tok mai ka tlan chu ngala pickup a chuang te chuan ka thil ton te chu min zota ka soi ngal zung mai bok makan ti ve nge ka soi lai chuan ka hau hloma anjinga pakhat chuan min tong train a bible pai chu min pe in ka thla chu amuang huai thei ti chuan ka tlan leya aizol ka thlen thlengin engma ka tong to lowani he thil ka ton tang hian min an soi thin po hi ka oi ve pha ta ni zana keima chau chuan mi thiruang hi ka phur ngai ta lowani kanu hi Tripura state ta khote te pakhata missionary na umve to awu te nu pa ne nan omani heti laivel hian he khuwa hian ringlo mi an na tam viawani ome kanu te omna in po hi anamai lo khopa zanrei to ate hian anin buralam khuang zar chu ram huai chuan anon thlak wak mai thina an thowa anwa in laineng tin ma om ngai bok si lo anu dewa phe chuan zan tin deuh tho hian zanreya an tap chak mai chu chem tu aron om thina chu tianga an chem te chuan mishing tam lai tena kan chema mei a trek ang chi a hian a trek thina ni heti lai hian he khuwa hian electric current ala lut lowani chu tianga zantin aron ti ta ji mai chu kanu u pasal chuan angai thei ta de lo maya zan kha chu an kota lung tum rol zet mai chu ain chhop lu ta chumi zan po chuan aron ti le tange yani chu tianga me chem lai chuan thim tham jinga tap chak omna lam chu lung tum chuan deng ris phei tu maya are mak mai dum de ni om tak hi an thlok ber mep mepa abo zo ta ni chu ta tang chuan thom chu an hrele ngai to mi alowani ka thian pa ti ziak to nal ro dinga chhun thang thamuang taka MST bus ka khallai chuan thok le khata chhum chu aron jing ta chuai maya trek la chuai mai chu ropui van on hian aron zui bok chhuma jina wang chu motor po chu akhal chakhlei thei talowa muang changa ka khallai chuan kong chaklama hian rideu rum hi ka hreta rei po arial ma chuan kong chaklei min hian kan bus chu aron chhil ta hu mai le kan chia to na lai hi khuwa tanga hlat mai ba ka zan rei to ania wangin miron boy som tu tur po anon lang lo zan khuwa thak maya rideu bur le phedeu boi ka hriat kha ka thil hriat chhun chu ani mai ani ka har chuak le chu leimin khan hantal chuangai na omlek lo hian milo chhil bet rek maya ka thei to ka tran line ka ring ka hantun ram shama ka pia deuh maya sai siar zong ka mu phak deuh ri roya chuan bus kong khar in hong soi deuh be bui tang chuan mi pakhat hi aron chuaka bus chung vela te chuna lon kuala miron thlek le wung thin ti chu chiang lo roi chuan ka ba mu phak bok amala chu himpial mai hian ka ba muwa miron thlek wung chung po chuan min ngai saktum omang chuan alang chuang der silo min chan chua thei mial takin tin hanau chua mai ka hantuma ma se ka om chen mok le min chuan milo de la wangin ka au chuak le thei talowa ka tho chu achamin atop mai dona hriat na ka nei rum bok karing po chu rei chu ka tun hlei thei talowani ka bek chu le a chuan ka ngat le ta nok maya ta chuan le ka ma zon mai fichan ve vera naya chuan amma kalo mu reng lo ka passenger pakhat thi fel der to chu thi senin alo bual noi maya a mel dang bam mai to chuan kamita tak mai chuan melo mel kur maya aka ang phuang maya chuan thi sen chu alo chuak ngoi mai bok ka phuna salutuk le chet ngai na om bok silo ka taksa tangna sa bok si nen chuan ka zoi ta nok mai hian ka in ria
karil ru la chu a har tul mai bok si ka ti ngai na thelo chuan zoi rai mai hian keima hria tok om vel lekin chandlak kala ome ka ti tlai war thake atiani ngai tuna thui mai tan khami mi pakhat vei deuh sek aba hmu kha mihring pa ngai nge nianga tharau ani la chuan hmu chianga intisia tuna ka ngai tu le hian a mel mang le ruangam om dan kha chiang takin kami thla thiam to love atiani hostel rang he thil hi aizol veng pakhata hostel wardena kaka zena thola ya thil thleng ama ton nge ania ama soing kan soima yange achan chin resa mi lawa thok kania ka tho tira chuan zan study huna no pang ho om dan kha ka hre thiam lo thei khop mai anjun chuak te kha mani hian an kal du reng lowa sada vel muam rual an la nia wangin chu tiang vel an ti dua chuan ka ngai mai thina mani kalai chuan zun lo te kha an du thina kei engma lo la hre ve lo ta chuan a chuak tak lowa ka lo ngai ve mai zel bok ma se kar khat ka thotlin chuan an soi chu ka hre ve ta zau mai chu tianga an soi ka hriat chuan kei thlashang lam lo ring lo ta chuan ka oi pui lem lo khop maya ma se an hmel enin an hlau tak ani ti ka hre thei bok sia pahni te a an kal ka phal sakta ni chuti chungpo chuan then khat chuan an la hlau tho maya keimana ka ton masak ber chu zan study lai thawin ania no pang ho khatianga ka ven lai khan corridor atang khan ka hmingin miron kowa kabadak chuan engma kaba hmulowa kalut vele tamai ani reilo te a miron ko lea kaba chuak lea engma ka hmule chuang lowa kan chokidar chuan miron fiama niang ka tia miron ko le chuan ka tlan chuak nga lang tin in ring ro ranin ko om ta ni miron ko le tangeya ka tlan chuak nga la engma kaba hmu man chuang lowa kan pia classroom a chuan atlan lut mana niang tin a hminga ko chungin kaba honga kanen kual point engma ka hmuta chuang lowani ka ton hoi ni na hi chu mak ka ti ve khop maya ka tho pui pakhat meichhia ve thonen hian kan ruma kan lo ti mol mola chuti lai chuan toilet kong kharin hong ri rak le chung lama tanga in kal le thom kan hriani study hour ani sia tunge ti pain kan tlan chuak nga la min chang lovin are mak mai kan han nga le point thomeng ma nei chuang lo kongka kan han pota chung lama ein kal box sia ka thian nu chu angai chu alo thato lo niin in hnuai mi pa ho ka zuk punange lo veng tlang che tina chukta ni re lo te a mi palian deuh ho nen chuan anon chhota kongka an han pot vel china ein kal tlat box sia anin kau ki chuana a chung an han en meu chuan alo ruak vek mai an han bi na chu mihring len na vel hi nia chuta tang chuan lutin akal na chu an ron hong ta ni kan han en chu kan trim ve ar theya keima tak hi chuan ka tong tam lowa ma se ka tholai khan no panglama po tong anom nual maya midang ton ho kan soi ve lenge zana kan mu hi pol ko zirlai pakhat hi aron rak tuara kan har nga la kan vatlan phei chuan alo khona sa khop mai a hmel po hlawa nei ti hriat tak mai hian adang war pak mai kan han zota heti hian a soita ni khatia an muhil kha a har hlol maya akelama chumi pakhat hi alo oma akut hidem emai chuan ake awana ake phate chu alo hiata a hlaulu tuk chu aron au chuak ta lo ni chu lo po class 10 zirlai na hmuwa chu phei chu alo au chuak lok ngam lo ni in aron au chua kan va hmu chuan thlan alo bual vek towa a soidan chuan ani po amu hil thang har khan ava hmuwa a sleeper buna alo kal ri thlep ava hmu ni ka en renga ate te nuwa chuan ron ena banglama khan akal tlang ta dai ani ti na soi ama soidan chuan ama chu wayani ati tlat maya hetaka tholai makati ber chu hetia ka in thiar lai te hian kan monga hian tui hian meron farle phep thina chunglam hanila
tui put om nu ma om si lova heng lo po hi ho te te chu thleng om ve nual nangin du tok ri phot mayang he school hi tuna chuan anti top towa kaka zen tholai khan sinat revival team an kowa are ve deu ma se anu asang le thawani ome a building an saklai hian na thok tu pahni an tlaluma ka thian pa a thoma hian student zinga mi pakhat ai nok hlum to bokani ome a school ming hi chu thuk mai la puchong thanga thilton wanjing khopa hausa chong thangan kumsang kha zakwa somko pasaria aram riana thilton min hril hi in soidon te ang ngai thatu tan ngai thlakanum jok nan keima tonangin karan soi mai ange thatu te tanga chung kor thei takania keni chung po hi thok thei tha ni maila makde main sum kan lak lu ve piang hian kan chung ko jinga mi pakhat tal hi damdoin kalpui kan ngai le thina kan lak luai hian kan mandal hi atam le fo thina ni kumsang kha zakwa somko pasari kumchan tirlam khani in ka phanu nei chun chal chuni chu khosik puya wangin thinga minana karil ru te te chuan enge kan chung kwa kan hrise lo bik em mai hi niang o ka ti wong wong mai pathian hne na ka tong trai fowa kan thanna tura arwa manjok nge niang ti mai turin kan hrisel pha chuang lowa soi to angin chung ko berve tak kan ni bok nen ril ru chu a ha thin khop mai zan khat chu zan lai kamu chu thang harin kan re theina tanga tal chua dan tur chu ka ngai tua atopa chuan kumnga chung chu mi ba ka thongai ni tin mi ba ka thok tur chon ril ru chu ka siam ta tok mai ni lo wa lo huna faisa tam tok tak nen ke main kariak lu ta thakhat ve lo hi ka wa ta sunday ya taknial po ka holowa bu fai ka nei lo chuan ka piam maya tluang ate u naw langa lo wa chu ka cha mai thina kalo wa chung chu khuwa homi lovin kariak tluan zak thina ni kain dan nuwa hian kan bui phanaw te hian na hi min tho pui mang lowa an hrisel lo ema wangin in lama hian anom chot ani ber mai keima chau thok tu maila kan khuwa chuan lowa zau ber kani ome tin lam hnaya kham khop thar tok tokai chuan tin ahla bera aram thave wo tak ka wata hun te kalde tin lo kan hala bu kan tu zo nuwa phei chuan trul chu anabat bat khop mai le pa mei pa mani chau thok tu kan bok nen online hi kan nei lo hrim hrima tin khuwa hian thlakata voi ni khat ba ka hongai lowa hun te liam le te tin bupon thingbul an hlia chho tran lo po ol sot ve hle maya pathian zara ka bupon tha lamhla nei poi ti lo kani bok nen kan khuwa ngau chuan ke aya bu nei tha anam bik don lo ti chu achiang viau mai tin ka thau ni angreng boka kan lo hi alo bu munram ve hrim bok nen karil ru chu alom ve viau mai nilai zana niya chun lama na ka thok chaw ve bok nen khuma chuan kamuzala kamutla chuan keima chuan ngai that lo na le zandanga kal nei ngai lo na lian tak mai hi ka nei tlat mai le kamu mai lai chu ka than hi tla zoi maya ka than tla kan hui pap lai chuan ka tham chak mai tang chuan mi hring aron kal khup thom hi ka hreta hlol mai le thom chua hau lo chuan kamua torchlight ka nei lo nen muang chang chuan thawin arapadap tel chu ka chikaya ka chak maya thom na lam chu ka han fiata thomam na chuan nu ma taknial po ka mulowa thlama chuan kaluta thlam mei chu ain ka thil ton chu ka beng cheri mai ni lo ti chu ka chiang viau mai thung launa ka nei miao wangin ka phim khur hlea thlam nam thlak chu nge takin ka khara kongka po zandang zong ai chuan ka kharu luka chumi hnuwa chuan kamua makde main kamu hil ngal mai ani reivak lawa awo ema wang chuan rezai po chho chu kan tuma ma se ka khoi mai theilo wang chuan kan menga heta kan meng hi mak tak main po na chuan kalau mureng mai makati ema wang chuan reivak lo chu ka thurenga
ti tul ber po ka hrelo thlam nam thlak le kongka la ain khar vek box sia angai na hre vak lo chung chuan thlam chhunga chon lutin mei chu chemin ka thu ta reng ani ka van nei nge an du to kan nga ta ni thom chu are henare wong wong maya ngai that lo na thamin are le ta zoka atuka khualo wara atuka khualo wara lo thon na chu ka nei lian kher mai thomero om ta hau silo ni engemaw zat engma ka ton tak silowa chuan an du tok ta ka ngaya lo na po ka nei lowani pathian mal somna zara hunte po kal ve zelin tuna chuan bu po amor min tranta ka bura a thabok nen thorim hlujia chu ka hre chiang khop mai na tho hreom ti na po ka nei hran to lowa hunte akal le det nuwa chuan kar lawa bo zai chu a hun to don nen khuwa hona kanupui fanau te ne na rialu mai chu ka du to bu seng hi zong hun bi ne ania kalawa zau nen mania ka seng chuan a then chu alo ngui man to nge don sia tlaya chuan ka thlam pia sia chuan intifai turin ka kala si ka wa thlen chuan khuwa chu athim lek lek to si lulama tang chuan fia fel fai tak mai hian chong thang ifanu kan man don ti thom hiaron chuaka makka wa han ti khere beng sika kan ngai thak le nuwa po chuan thomemo ridang lam po om to silowa ngai thazan lo chuan ka intifai zowa chuan thlam lam chu ka panta ni thlam ka thlen chuan mak tak mai ngai thazan lo na lian tak ka neya zan ho mai chunge fuang jing hon ti vel ka ngai tu lai chuan ka thlam ko ta chuan zuala aron lang thut maya aron lan hunin azilo bok nen ka phuna sa kher mai ani chuan ka fanu chong thangi athia wanga aron zual ko tho miron hril tamaya chuta tlailama ka thil ton te kan ngai tuwa makti na nen launa nen lung chiana tin reng nen ril ru chu awahan ha take insiam sok sokin zuala nen chuan kholam kan panta ni ka thil ton te tun nuwa ka ngai tuwa hian makka ti hle maya heta tang hian pathian mal somna chu ka donga sumle pa ya po mal somna ka dong hlea tin hrisel na lama po kan hrisela ma se kan chung ko mi hi kan ate ro chuan kan thideu zel mai thung ton ma deu kha chuan kan hrisel lowa kan re theya kan na renga ma se kan thingai lem lowani pathian mal somna hi kaini chung kwa chuan chi ni na in thena le lama sumle pa le hrisel na uma le lama re theina le hrisel lo na ma se kan re theila le kan hrisel lo lai khan du hi kan sun ngai hau lowa tuna sumle pai na in hrisel viau maila le lama lu hi kan sun ve tanual mai kan ngai toilet hian re thein sumle pai nei lo maila chung kwa kan dam kim na kha alo hluta berin ka hreta ni ti na soi kanu nau thil ton kum sang hi som panga kum mai khanin kau te in dan na tur thing zain kau nen kan riaka chumi chuma kan thil ton chu in soidon te ang good friday ni takhi niya katlai leng in lama ka ho chu ka chung te chu anlo hlim mel kher maya kanu bula thuwa thilam zia te kan zo chuan kau bial nu sang te chuan kau bula palai tir turin alo ti hi lo ni kanu hi kan kho middle school zir tir tu niya lekha zir re wangin kapa nen anin nei lok theilowa lekha zir zowa na te han zong lea na mu nuwa kapa nen hian anin nei ta chawaniya anin nei hian kapa hi kumsom thum pali ni in kanu hi thum ni ania tin kanu naw hi pali kan niya kanu hian kapa ni na anin ne tanga kum thum na chau fa pa ya fa nei har hle ti na ni chu chung te mai ba ka kanu naw hi ngai zong nei ve thin maila nupui nei mai kan tum hlom lo nen kanu le pa soingun ber thin po tu mel muman lawa thi le tu te puwa kan chak tho tho te hania chung te bang po chu niange hetianga sang tein ko hnena palai ron tir ve to la tia alo hril mai po kan lom viau ni kaute ani ne tang pon hun aliam tam ve le ta kaute pon fa pahni le fa pa pahni le fanu pakhat an neya
tin kau chi a mei chia hian pasala nei le to ba ka kau chi a mi pa pon nu pu nei le to a kapa chuan mokol tam lu tuk zong in hir ngau na aum palange te in kau te nu pa chu in dan tir ma ya duwa tin kau te nu pa pon an soi lo na in dan chu an chak viau tho mai kapa chuan kar thar lama yunen anin dan na tur thing phel le thing zai vel te zain riak ula a tha nge atita keipo chuan kalau hnial than lawani kar thar po kan chuang kai thuaya kapate airgun 17 chu ka hoa kaunen chuan kar khat riak bu fai kengin kan khotlak lam dar khuang mong lam chu kan panta dar som pakhat vela chuan dar khuang chuan hnoi chu kan thlenga tuinom na lai deuh zongin reilawa chuan kan duang hmun chu kan hmuta buk thave wa sa in chonu her hreta chuan thingzai tur chu kan zong ta thingzai tlak po alo tam viau mai kan du ber mai ngiawero kan hmu mai lo thung rei fe mai kan wa hnuwa chuan kan buk atanga minute somni kal vela chuan ngiau chu kan hmuta kau chuan heta tang hian kan buk sakna khi a hlar yau maya buk son mai ngai don ani ma se zanin chu khuat lai to nen khilama khian riakila naktuk jinglama kanin son thladon nia atita kau chu buklama chhawin keiro in sawa ka ve ko ya tlai khothim dona chuan thelei pahni le sawate panga vel ka kap thla buklama chuan ka kir ta ni buka thlen chuan kau chuan chu ei lo pe to a chote ei sok sokin chu ei khama chuan ka thelei ka le sawaka te chu kan pota kan han pu avela zanrei ma chuan kan mu man ta ni atuk jing ma taka thawin buk chu kan son ta buk kan son zo chuan tuk thuan te ein ngiau omna lam chu kan pan ta magdeu main a mani lama kan ngiau mu kha kauina chempue chin chiana na thel na chung chi a chuan kau thel na ai ma hluya lawin thel hi lo om ta tlat maya amani lama la kawin chin chiana na athel khan nu ma engma ala om si lawa tuna la nu ma alo om le loi sia kan kalsan nu an thelani ang han ti doni la thelna nu ma chu kau thelna nu ma aina lui miau sia kau chuan amani lama khan kan mulawani ange tina dang chu kan jong le tangot mai ni kan wa ne siamin rei vak lawa athlang deuh luka chuan ngiau chu kan hule ta ka unen chuan uluk taka kan han en hnuwa po nu ma engma aum lo wangin ka u chuan chem chuan a thel ta cho nu her hreta chuan atum hni nan atum hni nan kan buk chu kan son le ta thingzai hlana tur ta siamin thingero kan kit man talawani atu zinga chuan kan unau chuan tuk thuan ei hmain ki tumin kan zukkala magdeu main ka u chin chiana bula bok chuan ka u aya nu ma hlui bok chuan an lo chin chia le ta tlat mai le makkan tiru angreng hle maya amasa hetiang hi kan ton to wangin kan chin chia don khan kanin fiare hle khania ka u aya nu ma hlui bok chu alo om le loi sia ka u chuan ka chin chia ma sa jok ti le thing chu che chu arwal ngala a thing alian lutuk lo nen tuk chuan bar ma chuan kan chek thluta ni tum khat chu tanin kan tan chu a thlang kora hlang kan siama chuan kan tleng thla hlanga chuan thataka da in zai mai thei chuan da in tuk thuanei tur chuan kan kalsan ta ni tuk thuan kan ei kham chuan ka u nen chuan thing zai tur lama chuan kan choka thing chu kan zai tran ta ni lenga kan han zai ta ka chuan kan zai chuak ve ta nual mai thing zai te chu rem tha in ka u chuan ni hni zai leila thing zai chu kanin dai mai don hi tin buk lam chu kan pan le ta ni buk kan thleng tret tia chuan buk piam maya biru deuh taka buk hlui to tak lo om chu kan va hmuwa kau nen chuan chu milam chu kan pan thuaya buk chung kan va thlen chuan mak deuh main buk chunga chuan mut bu le bung bel hi alo la om nuai mai buk ero chu om na tlak ni to hlol si lawa kau chuan bung bel hi an thei ngil chu ni om si lawa thing zai le tumin ari anga ariak lut le thei mai lawani anga haron ti chuaka buk vela chuan kan han kal kuala buk thlang lama thing zai tam lutuk lo lo om chu kan hmuta
mak chu kan ti ang reng hle maya ka u chuan he mi te hian rialu le mai tumin anin hon lowanga an riak le thei ta mai lowani ang aron ti le a chu kan rin dan ani bok men ani kan ring ta bur mai ni karil ru te chuan buk hlui lu tuk to bong belom le athlang maya thingzai om chu mak chu ka tiril ru le maya buk hanen mai kha chuan hun enga mo chen chu mihring om to lo na ti chu achiang viau bok si buk kan thlen le chuan ka u chuan helama kan khomi thingzai ria ki hrebik lo ti ro aron tia kei chuan ka hriat bik lo thoin ka changa ka u chuan thingzai ru zai chhun jam ngam to lo po an ni theya engpo ni se kan khorama thing an lo zai ve ngot ani chuan manan ngai zo ka ni chu atita ni zanria chu kan bar ta zanria kan ei khama chuan bu kota chuan meilum kan na ya ka u chuan tun kara in zai zo man sha ma du thu soi a sei molmol lai chuan kan pi amaya buk hlui to tak thlanga thingzai tle ma zong omna lama tang chuan torchlight eng le mihring tong thomaran chuaka reilowa thilri le dop dop thomaran chuak le a ka u chuan thingzai ru ka tol chua tu mani mo tero iwa in fia te anga tia chumilam pan chuan kan kalta a buk hlui kot kan thlen chuan mak tak main kan thoman hriange an light eng te chu athim ta mak mai le rang takin thingzai omna lam chu panin kan tlana thome mo nu mai mo reng reng kan juk mulowa thingzai po tlaya kan huang thlap kha na lo omani maktiru tak chung chuan kan buk lama bok chuan kan kir le a ka u chuan an rang hle mai an manian tlan bo man vek ba ka an nu ma an thup man vek ania atia ka u chu kan nialem lo na in kan thil ton te kan ngai tu le chuan mihring an nirin na kan ei mang to lowa adik tak chuan ka hlau lo na in khatianga ka u thing chin chiana bula ka u aya nu ma hlui zo ka an lo chin chia te buk chhelu tu ka bung be lo la om tlat mai te ba ka zanina an buk kot kan thlen pon light eng kan la mo reng la ya khatianga an nu ma zong zong nen an lo in ti bo vek man kha mihring pa ngai an ni chu ka ring to lowa zan la rei lu tuk lo ma se chhun lama thing kan zai chaw nen ka u nen chun mu zai kan rela kan chaw dun bok ani yang rei bok lawa chun kan mu hil zui ta ni atu zinga chuan ma taka rong bolin arong kan bol zo nuwa chuan thingzai tur chuan kan kal le ta kan thingzai na mun kan zuk thlenga thil danglam em kan mu hran lo thing chu kan zai chhun zom le a hemi tu ka tanga zer top chun hulama hian thil danglam ton kan nei hran lowa thingzai tur po aler lam lian lu tuk lo phit kwa sei pakhat chau om to a hemi kan zai zo chuan kar thara jan ni vel kan ria kanga thing phe kan zai lenga kan zo ve to don ani zer top chon hulamania fit kwa tum khat chu kan hlan le hnuwa chuan kan zai tran le a thim don thleng kan zai hnuwa chuan char tin pahni vel chhuat theina tur ti lo chu kan zai zo ta thing zai chu da khomin buk lam chu kan pan le a buk kan thlen hian zanria bar sok sokin ka ubula chuan sawa zanria ka tur kan zong te ang te in kan pia tu ti kan hriat lo buk hlui pia lama chuan ka kalta ni kan buk atang pon ala hla fashan lawang tia chuan ka chung maya vashi ton kai thom chu ka hreta kalait ken chuan kan chhuna kan kapa ka fu boka ka thlang maya chuan vashit po chu aron tlanul mai vashit tlak na lampana ka kal chi chu ka thlang mai thingse hungkara tanga mihring ruang am dik tak mai loading reng le amit pahnia milo melkal mai chu ka zuk muwa kair kan mu chu kan thuna kalai chuan thingse hunglam chu ka zuk chhuna ma se tu ma reng ka zuk chhun fu ho lowa ka thil mu na lam chu ka pana kha mihring din na mun kha ka zuk thlen chuan mihring nu ma ngei chu ka zuk muwa nu ma chu kan buk thlang kan thingzai na lam pan chu na kal zela zan thil te ni nen chui zui du ta lovin vahrit chu charin buk lam chu ka pan ta ni buk ka thlen chuan ka u chuan iwa hlotling ma ve ti le ka vahrit ka chu la ka amul po thuak ka ro chu arwal ta nga la ni
ka thil ton chu ka ubula soi tur nge soilo tur ti chu karil ru chu a in kha boina sa hleya atopa chuan soilo chu thata zo ka hriain ka ngoi bo pui thei ta ni wa hri te kan pu zo hnuwa chu mut zai kan rel ta kan muta tanga rei lova ka u chu aron hnar zui ngal maya ke ro ngai tu lo ka tum viau chuin a ma maya ka thil ton kha ka ngai tu le thina kamu hil mai thei lova rei deuh ve mu chunga ka ngai tu hnuwa chuan kamu hil thei lo nen pona mei chu wa chhom nungin pona mei chu ka ai ta mai maya meilum ka ai lai chuan buk lama thil rek hi ka hreta ka hoile thuaya kan buka mi pakhat lut zok hi ka han muwa rang takin buk lampan chuan ka tlan chowa buk chung ka han thlen chuan hmuero ka nei lova ka u chu lo thori sak sakin a lo mu hi lani karilu te te chuan kanom na vela hian engemaw dik lo chu awm chiang mai tein ka chempui chu phorin ka umulai chu ka veng ta tok mai revak lova kan thing zaina hmun lama tang chuan thawm chu ran chuak le a chhuar rei deuh ta ka chuan kaning ve deuh nen ka chempui le lai chu kengin kan thing zaina hmun lam chu ka pan thla kan thing zaina ka zuk thlen chuan nu ma thar tak mai hi ka zuk mu khoi ber nge chui zui tur tia ka hoi ko lai chuan ka pia mai kor kama thei tit kung bula tanga min lo en reng tu chu ka zuk mu le ta tungei ni ti le chumi lampan chu ka ruala chung lai ka zuk thlen chuan thei tit kung phena chuan leivung tharlu tuk to lo hi lo omin lung fit ni vela sang le fit khat vela hlai pan lam ma chu lo in tunga tuemo chu ta chuan an phum ti chu ka hrengal mai chuta lunga thilin jiak chu ka chiara khen khan mang kumsom thum pasari ti le a thini le thla aloin jiaka a thini hi kan ria lu ma ka nikal ta kha ni kan thil ton sang sang te kan ngai tuwa thilom zia chu ka hre thiam ta kan buk lama chon ka le ta zan chu arei ve to nen kamu hil ve ta ni atuka kan han tho chuan ka u chuan ei rong chu lo bol zo to ka u bula chuan zan lama amut hlana ka thil mu te chu ka soya ka u nen chuan chu milam chu kan pana kan thlen chuan ka u chuan kan ria ma khan helaya hian ri kan omanga engemaw wangin an thian pa hi thinga heta hian an phum tamai an yang athla chuakna sa hle ni don hi atia ni athla hi chuakna sa lo se aria puite hian an bung bele mutbu vel chu an hon ve du nge yang keini po chu thing kan zai zo a chuan kholama hongin kan thil ton te kan han soya tun thleng hian helai hmun hi kan thil ton awang khan kan tlo hre alani hial reng ani